Amanda del le an mani thlalo latu mi pathum te hian ramhnuya hian trekking nein khuala chuan athim nan to bok nen kong chu an bawani deuh ber maya an thil ton mek chu adventure chikhata chun ngain hlolam ai ma chuan thatho na le phurna chuan ala tuam sau thunga ma sela eng thil thalovin nge lo mua kang ti chu an hre hau lovani thuipon la kal le ma chuan an kalna tur konga hian mi tung ti po hriat lo mi pakhat hi lo dinga konga bo nge buaina tok jok ti po chu hriat ani lova dela chuan hriat chian tum chuan a ke chu pen nai nga la masela amandai chu lo hlau thongin kal hnai lo tur chuan a lo tia chuti rualin dela chuan a thil soi chu ngai poimo du lovin an mi mu pa lampang chu a pan hnaya thok le khata chu pa chur in her thutin mai kor danglam tak mai hi a lo vua a mi thatak chu aniarin omchi lovani amandai le a thian te po chuan chu thil chu an rin dan chi ani bokani thim jing atang hian mai kor vua chainsaw keng hi ron lang thutin dela chu leina na tel mi lo chuan aron ti hlum nga la amandai le thala tu po chu an thil mu chuan abar khain ati hlau dun hle maya hlau thong tak chuan an tlan cheduna ma se thui pon tlan hman lo mai kor vua ho chu mun tin atang chuan an ron in lar ta truam maya pasal thain sa an pel ang mai hian churam hnuya chuan mi hring chu an in pel chho tran ta ni heng mai kor vua ho hian reilawa an zawai mai chuan rap thak takin an ti hlum zui ta ni zona omta chu heng mi te hi tu te ngen niya engwanga amandai le thian te kha ti hlum nge an ni ta kang le uluk takin lo thlir zela reilawa aron lang chho do na ni asin churun in thlakin nula pakhat hopi assistant director le athien te pani ben le son te chu an ron langa heng mi pathum te hian horror film siamna tur hmun an lo zong me ka an producer Kevin ala chuan mun thata kan zong mulawani vai chuan an hnan chanang ti chuan alo vo ve boka hopi hian eng tikni ai mo chuan director ni nge chu ala tum ru hle maya hei wang hian hlo chama ho le chu atum hau lovani an hmun du takan zon mu the nan benale sona te hne na chuan thei top la chua zen tur chuan alo nge na bena chuan an thil zon mek chu aning toin a pe vak to lova ma se hopi wang chau chuan ala tilui ve ram rama sona chuan an thil ti engkim mai chu alo record pa zel boka an how to pa kevinan darkar somni pali chung la char tura ati thu chu a thian te chu lo hrila nakin zela en le man tangkai tan alo ti wangani hetianga an how to pa du anga alo record lawani chuan ani po hian an na chan pha theido na ni hun rei tak chung an zon nu chuan an lung oina zan mun chu an zong mu thei ta hlau maya ram hnoi mun fal taka in ran du mel zet mai hi an muwa hopi chuan kongka chuan kika ma se chan na a tlat lo chuta mang taka au thom hi in chung atang chuan aron chuaka benala chu thom chuan ati hlau thongin kalson mai chu rota ma se hopi chuan mi tran pui ngai te po an lo theya sin ti chuan en fia chu arot ve thunga benale sona te po chuan niel boi lo chuan hopi chu in chung lama chuan an zui lut ve mai boka in chung chu lo thimin in chung thim taka chuan tv hi aloin ona an nui te chu a han zale dawa a chan po kha thoman hriat kha tv chuari mai chu anian ring le devani heti in chunga an pathuma an din khom lai hian in nei tupa hi aron lang thut maya ngoi renga a inan lo lu ringot awang chuan a an khum chi maya tu te ngen nia eng thil nge ti an tum ti chuan lo zota hopi chuan zangkhai tak chuan lo changin film siam thin an ni thu le an lem chan na mun tur an zon thu chu lo hrila hopi chuan kherte karbula chuan ni chung man ho an rem ti am ti chuan zota an rem ti ani chuan poisa an pek tur thu te chu hril boka kherte karpa chuan in nei tupa ani lo thu le ani chu a in kol tu mai ani thu chu alo hrila atir chuan arem ti chi lova ma se nu dewa chuan ngai tu non le in man ho tir chu arem ti sak le ta zoka hopi le a thian te bula chuan an naram hnuya cheng te chuan pon lammi an ngai na lutuk lo thu le an ta na an hlo thei thu chu a hril tel boka ama tang towa lau thong sa ben chu kherte karpa thil soi chuan ama zong ai chuan
ati hlau thong le zuala caretaker pa akal son hnu chuan hopi le sona te chu an phur dun hle maya hopi chuan an producer Kevin a chu be ngalin an du tu sam hmun an hmu tak thu chu a hril nga la Kevin a chuan a hmun hma vel chu thla lo la tur le video a lo cover tur chuan atia an soi ang tak taka mun lo mel taka niam ti chu hriat ta du ni Kevin an ti tura tiang chuan thla te chu la in an in bul hnai ram hnuai thing hmun te chu an thalak na chuan an lo recota heti thla an la ko lai hian hopi chuan thil dik zan lo a omni chuan a hretlat maya thim zinga tanga an ma ni lo thlir reng tu om tlat ni chuan a hria a hlau thong deuh chuan sona chuan awa sona chuan flashlight chuan thing hmun chu han en kualin eng thil ma la chu hmu tur alo om lem lawa sona chuan hopi chu a chaw tong khong towa chumi wang chuan thilam husua satlia mai ni chuan a rin saka hopi po chuan sona thil soi chu thil ni thei ani ti hre thiemin ngai ngam tak chuan in chung lama chuan an lut tlang le ta zoka heti in chung lama an lut nu hian an video footage te chu an en let le in heng an video zinga pakhata hian thing hmun thim zinga tanga tuimoni mai kor wa lo ding reng hian alo en reng lai hi alo lang theya he mai kor wa hian ngoi reng chuan hopi te thian thum chu alo thlir renga an thil hmu chuan hopi te thian za thum chu a thong ve khop maya tu nge niya engwanga lo thli thlai nge niang ti zo na chu an thin lunga chuan a ron lut nga la bena chuan caretaker pa thil soi kha hre chuakin a thian te bula chuan helai hmuna cheng te hian pon lam mi te chu an lo kho tak tak ani thei ngem ti chuan a zota an video footage sa lo lang kha chung an soi zinga mi chu ani thei ngem ti chuan an ngai tu na chu ati boi hle maya lo thona chuan ron manin kongka le tukver zong te po chu an kal ngal vek boka heti hlau thong renga an om lai hian an producer Kevin kha arun thlenga in chung arun lu chu a in le che vel chuan alung chu ti oi khop maya promotion a pek tur thu thleng chuan an rila aron phur viau lai hian anaute pathum chuan phurna an nei lo saklia mai po ni lovin a hlavin an hlau zok to sia mak po chu Kevin chuan aron ti hle ni hopi le bena chuan thil dan zong chu chiang tak chuan an han hril fe a an thil lo lak fu footage te po chu han hmu bok ma se an producer Kevin chuan rol thar tu te nemo an lo preng saklia ni mai tura chun ngai sakin thutak hla taka po chuan angai lem lawa bena chuan ram hnoi palai lenga tu chuan nge mi preng tu ringotin rongkal payang ti chuan lo zot ve thunga bena thil soi po chu lo ngai thutak du lovin tuna an hun thamu hi an ezun na konga an hlotlin na ro pui ber thlen thei tu tur ani dan te chu han hrilin a fui thiam bokaniang anaute ho mai du ut to te po chuan phurna chu run nei thar vele tawin an how tu pa soi ang chuan om tlang chu an lo rem ti vele ta zoka Kevin chuan film director chu phone in an lem chan na mun tur chu ti felani to thule jinglama a mun ma te po an lo bel chen tur thu te chu a hril boka a phurang chuan anaw te chu an phur zo thei tak lawa an hlauh na khan ala kian san thei mep lawani Kevin chu mina hole mai te chu an han ruta ma se Kevin chu an ti thin rim ani hot mai an ho du ni chuan an ho thei thu le atuk lama po an lo let a tul to lo mai pia lama a ban vek tur thu te chu thin rim tak chu na hrila heti thu in mulo takan om lai hian kongkhar hi tuimani hian aron kika an tho pui tur te lo thlen hun tur anani box si lawa kongkhar chu han hongin mihring tu ma chu an lo om lawa mi tu te nemo an ron fiam saklia mai ni chun ngain kongkhar chu Kevin chuan a khar zui le nga la an nu rei vak lawa chuan kongkhar bok chu aron in kik le a Kevin po chu a thina rimin kongkhar awa hong chu mai korwa mi pathum hi kongpuya chuan an lo dinga hopi le thian te chu an lo hlau thong hle maya Kevin la chuan kianga chuan zukal thla in eng thil ngen duwa eng wanga ti boi ngen ni ti te chuan a zuk zota ma se a thil hriat hau lo chu heng mai korwa te hi prankster sakle mai ni lovin tual tha mangan ni mai korwa hau tu pa chuan a man ruwa churon la chuakin Kevin chu hopi te thian mu lai ngai chuan ati hlum tamaya ranglu tuk chuan in chung lama chuan tlan lutin kongka te po chu an kal zui le nga la an hlau ema wang chuan an kut te chu khurin an thin la chu ana phutut dut mai boka eng ang mi hring nge an ni ti hi an la hre thiam thei lawani eng wanga an mani chu tha tum ringot nge an niang ti chu an hre bok si lawa
hlau na chuan atua mup mai ani hopi chuan police phone mai chuan tuma ma se signal alo to reng lo midang te po chuan an phone chu han chekin signal zong chu alo bo vek towa pon lama tang hian trong thom hirun oma mai kor vua tu te chuan signal chu an ti bo vek to thu hi an lo soya mobile signal jammer chu an omna bul in hnaya chuan lo da in meter zabel chunga chuan mobile signal pakhat ma a thei lovani tual tha mang mi pathum te chuan in chung lama lau thong taka mek te chu zote in sazuwa chhai ang mai chuan han chhei chawin an lai te chu an ti thim saka chuta mai kor vua pakhat chuan TV bula DVD lo chu ko mu in dis pakhat chu han na chuakin mai che pakhat chu an na in ngeya a lai chu nasa taka mai sa in an ti hlum lai hi alo niya an hlau to sa te reng nen an thil mu chuan nasa takin ati hlau zual sau maya bena chu ring taka awin eng thil nge in du an tiya eng wanga heng thil te hi ti nge an ni ti chuan a zot boka mai kor vo ho chuan opi chu an du thu le daman la du ni chuan opi chu kal san tur chuan an lo tiya opi la chuan a hlavin eng wangin nge ama kher chu an du ti chuan a thian te chu lo zota mai kor vo te bula chuan midang tu te ne namo an riat pol palani rin thu chu soin ani chu assistant director satlia ve mai ani thu chu soin an khongai na chu adila an mek na mun chu an voi khat lo na ani thu te chu hrilin kalti ram tur chu na nge na ma se heng mai kor vo ho hian athil soi chu enga ma chuan an ngai lo mel khop mai hopi chuan an zinga me che chun lampang chu han pan le in an kalti rani phot chuan an lo le ngai to lo tur thu te chu han hrilin an khong ina chuan dila chunu chuan a mai kor chu han phelin a mela tang rengot po chuan eng thil ma selo ma sela a kaltir don lo ti chu a chiang khop mai an mani pui tu tur midang tu ma an ko thei bok si lawa misual te tan chuan bel chunga sa an di do ber mai bena chuan a thian te chu han thlamun ve in zan lama an him tlon thei ani hlau chuan atu ka chuan an film crew te an ron thlen to mei tur thu te chu alo hril ve a an thian pa thu soi chuan an tum te chu ati ru ve khop maya ma sela boina dang a ron la thleng le ta thlat mai am film producer assistant Katie chu aron thleng le ta thlat maya tuk verzona chun dingin le turati in an lo awa ma se zia a talo mai kor vo ho khan Katie chu an man le ta thlat mai le hopi chu video message mai kor vo ho khan lo thonin Katie an soi salai chu rap thlak ti tak hian an thira hopi hriat tur chuan nang po heti hian kan lati don che an lati zui bena chuan an top ringot ani chuan an tana that lo tur thu le a thian te chu man ruwa an mu thei ang chu dap khom tur chu na tiya bena chuan mai kor vo ho chu kong ka pui malama chau an thu le kong ka hnung lampang atang a chuak thei hlawani chuan meter zapel nuwa police phone thei tur thu chu a hrila du thlan tur dang thazo kan hriat bik lo wangin pena thil soi chu an lo pompuya bena po chu film khur tak chon chuak ru in a chuak dok chau tia chuan an lo nga la lau thong tak chuan in chung lama chuan bena po chu atlan lu le nga la ma han lak le dan tur po chu an hei cham to viu maya heti la hian dar thlalang chu rong ke in misul pakhat chu in chung lama chuan aron lu ta thom omna lama chuan bena te po chu an ron tlan zui ngal thoya mai tuam pakhat ron lut thut chu bena chuan a man roken chuan lo chu in ati hluma dar thlalang tuk ver ke po chu kha thavele in misul ho chu an thian pakhat an lo ti hlum saka wang chuan an thin chu arim hle meya lu chu ringot chu an ngam tabik chi lo ni turani petrol chu la in le che vela chuan an leya hal chuan tum tamaya bena ta tan po in chunga omreng chu a him don lo ti chu a chiang ta khop mai an pathuma an thi ma lo chuan heng misul ho hi an chon mei don lo ti po chu an ma ni ming an riat chian tluk zetin an chiang ani hopi chuan ram hnoi lama an pathuma chak thayang berat lan chiat chu rota thutluk na mumal po an siam fen ma chuan mai kor vo nu kha in chunga chuan aron lang thut maya chu vele an tlan dar zui ngala sona le hopi chu ram hnoi lampang pan chuan chak tak chuan an tlan chi a bena kha chu in atang chuan an atlan chuak velowa sona chu an thian pathum zinga thim saber ni in mai kor vo pakhat chuan runang chinin ati hluma bena po chuan ama lo beitu pakhat chu alo da thale theya ma se
chainsaw ara vir keng tu chu angam talovani tuna chuan hopi chia chu abang ta hopi po chuan andam chu kher po chu ain ring bik chi lova atop nan video toy chu asiam lea a thian te pani nen ram hnuaya an rong kal dan te chu soin visual tu ti por hret lo mai kor voten tha tuma an beidan te chu a soitel boka he video footage si in lo muni chuan tul that tu te chu zong chuaka hremna pe tur chu na lo tia chumi zo chuan a thei top chu in atlan zui vele ta ni heti atlan zel ta ka chuan ram hnuai thing hmuna tang chuan atlan chuak ta ni kar pakhat hi lo tlanin alo phar dinga chu motor khal tu chu kherte karpa kha alo nia hopi chuan engwanga lo le le nge ni ti chuna lo zota ani chuan thila thei hil thu le latura lo le le ni thu chu hrila kherte karpa chuan lau thong lo tur le an umna tang chuan a hroi chhuat tur thu chu alo hrila ma se hopi chuan an kong zo mek chu kha in lampang hoi zong khan a le tlat ni chu na hria a he kherte karpa hian khang tual tha mang ho kha alo tho pui lek chu ni in kha ina khan mi khol te chu thlen tirin tual that tu te khan ramsa ang mai in an pel zui ta thin alo ni kherte karpa po chu awan nei thereng bik ta hau lo mai hopi chuan a man roken chuan apuma chuan vi sakin ati hluma mai kor vo ho khan hopi chu tha tum chuan an zui zela hopi po chuan tlan chiat zel chu atum tabik lo amal te chuan beiletin an zawai me chuan ati hlum ta ni he mun tri bai taka tang hian ama che chuan adam chuaka motor chuan he ram hnuai hi a chua san ta ni thlani aliam le hnu chuan khang video an lo record sa zong mang khan documentary film mu nom tak mai chu hopi chuan siamin mi ngai ven le mi ngai hlut po a hlo khop maya atira assistant director kha filmmaker lar tak alo ni chhota ni interview tu pakhat chuan tul tha mang mai kor vo ho kha zotin hopi chuan mi pangan ni thua soya ma se ruang pali chau muan ni ti chuan interview tu pa chuan alo soya hopi po chu zalo zet chuan lo nuin mi pali po chu an lo ni jok mai theiani ka hresual palte po ani nge ti chuan alo chang thunga heti in lama a ho hnu hian tui taka mu in tuwe moni hi a in chunga chuan lo lutin video camera hian alo record pa boka hopi ruma chuan ron lutin hopi po chu lauti hriat tak hian a ron thu chuaka a hmel hi lang lo ma sela tual tha mang panga soi zinga pakhat ladam om chun khan hopi chu a ron lu khung ni in a hriat ani hopi hi ati hlum ta nge aladam ti hi hriat ani ta chi lovani heng mai kor vo ho hian an chen na hmuna midang lo lu hrim hi an ngai thei lovin an lo ti hlum zelani ti a hriat thiam theya ami mala bitum bik nei hran chung lovin khopui mi local to phot te chu khatiang khan an lo ti hlum ta thin alo ni pon lam mi an ma ni chim boi tu an du lo hrim te po ani mai theiani